riêng nun cho thlir tu te chỉ bay vek ole isu nen voin zir lai kan zir tu thupui ta na karon thlan chu I hlau thawng thi nem ti thupui mangin pathian tu cha toy kan ngai thla ho lok non ani I hlau thawng thi nem zona poi mo dau ni tero hlau thawng thin vek kan ni ka ringa ma se kan hlau thon hian pathian kan timol pho ni ti hi tunlai chu ka ril ru om tlut maya chan chu ke nge hi hlau thawng thin em kania hlau thawng ma em kani wang hianin rin na te ka fan lo nei lo ve o ti ke ma hian om thina ma se pathian thu kan zir kan ngai thla ka fian rial nun tong trai na te kan an neya thei to pa kan tong trai na tanga chana lo thleng chu hlau thon na hi sual chu ni karing bik chi lawa ma se kan hlau thon le lu tu hian pathian hi alo mol pho reng mai ati hi karil ro omani mishingi kanin anglawa thim hlau deuh tlat te kan oma then chuan an hlau mi lo nga tiang chuanin doi mi deuh mai thil om thei tak ania then ho zinga po huai ber anom lai hian then ho zinga ro po hian doi em kan om tho bok ani chu tiang chuan hlau zong te hlau thon te thil om thei tak mai ni a tin kan nei zon na konga te ei zon na konga te khani tluang lo vio wang khan hlau thon deuh dui kha I nei thin mai theya ma se I chung kwa entirnan ei zon na tluang vio ta chung ka nu berama chung ko pa beramo ei zong tu ber elo ni ta I chiat pui mi lo khan I chung ko member zong tan an chiat pui mi lem lo che hlau thon na kha elo nei ru khiau thei ni chu chung ti ngang hlau thawng thin chu kan ne sim mai a tin nula le tlangwal te tan po kan ngai zong ten min then emo min phasan ne kan hria te hian lung hi a phu dep mai thin ani chu tero ma se lo lungai mi su kan te tiang tun tuma hian lo hlau thawng mi lo lang kan ti phot tiang engamoni taksalam panga te hian har sana kan nei neu thina mi thing te chu engamoni nat na kan nei wang te hian kan hlau thawng em thina tin nan na thalo kan veido ne in hria na tlat te a om tlat mai thin mi sing na hian cái po hay em ka lung zon hi an na wang fam maya ha te kan tam ro pui mai sia kan ni ve palang ti ka hlau thawng em lung entir na huna hanin entir top mai ni chu ma sen an check chiang tak so ka lung a lo tha em mai ha te kan check a en kim mai kha lo tha em mai thalam pang effect te kha lo ni dei mai ma se ha te kha ka nei ve palang ti hlo thona wang han omni khamin ka hanin check up tir ni mo dam do ina chu chung tiang lam panga chon soi tur tam tak kan nei thei do na om chau do na ma se ti kan manglok do tun truma hian Christian kan nia Christian te su iswa nung zui tu te hi Christian ama pathian nung be tu te kan nia ami te lungai mel hlau thawng taka kan om hi min pui tu pathian om lo ang mai kan hlau thawng thin hi kan hlau thon thin vak hi kan te tiang pathian hi kan timol pho ni ti kan hriat atan kan soi du ni tun truma hian engtin mo pathian chu kan timol pho engamani mang an na le hlo thon na kan nei hian pathian ain I buai na kha alian zok iti na nia pathian ka anoi zok a ida ti na ni pathian ni ring tak lo kan lo ring tak lo ti na lo ni tlat mai ni ring lo mi te chu lo hlau thawng viau in lo an lung te po lo phu de bin hlo thon na nen hun lo mang thin po ni ta se a om viau mai theya ma se ke ni ring tu mel him lo te beidong mel khovel mi te mit mo kan lan tir vak hian kan pathian hi amol pho ni ti hi kan hriat non mol a thulin ka hria tun truma hian kan hriat reng tur chu Goliatha ne tu kha Davida ni levin kan pathian ania ma se Davida khan a hlau reng lo pathian in amman ro man kha nia engting e soi kha sipai ho tu telal pa ron chau tui tu nge mole ti khan a vo cher zo mai ni kha chu wa chon kan pathian hian khovel man ruwa changkang tak te amang lem lo ti Goliatha tha ani khan kan ria thil hlutak le man ro changkang tak amang lem lo tlat enge man lungmum le virvom mang khan Goliatha lian em mai chak em mai ro pui em mai kan te tiang a ne zok tlat khatil mol te mang khan isai bung somli pakha chang som kan en chuan hlau su ko ompui ze lang che thlapang hek su I pathian chu kani chakna ka peng che ka puyang che ka ban ding lam tha chak tak hian ka chelang che alo ti ani pathian ro pui ro se kan pathian hi ka pathian I pathian ania
กันป้าอันนี้ชุงกป้ากันชุงกัวเท่าเอ็นเตล่ะชุงกป้าเบอร์อาลาดัมเตรกชุงจวนฟ้าเตกันท่าวันม่วงกันโมเองกิมมินเป็ดไทยตูเรียนกันนู่เลยป้าเตกันง่ายละตามีอย่างอินจังกังลวินมีอย่างอินถกชวกวุดแค่ลงมาเสกันนู่เลยป้าเตอบีกินกันป้าเตอันละดัมเตรกชุงจวนฟ้าเตกันท่าม่วงลุตุกันนี่กันโมส่งให้มินตีสักเวกไทยตูเรียนกันง่ายเดียวกันเสียจู่บางช่วงเขาเวลเสียมตูเลดินตูนี่รุกช่วงมิชิงโมส่งเราเสียมตูฮีกันปัทเทียนเลวันเสียมตูฮีอันนี้ตีกันเสียเรื่องง่ายมินปุยโดนหุ่นตะกาเราจะโดนลุตุกันนี่ตีกันริงงำตัวนี้กันชัดเจียงตัวนี้จู่บางช่วงกันฮาร์สนักอาเกียงเราอันนี้พอยน์กันท่ามวงโดนเอ็นติวนั้นนักขีดตักกันในวางเฮียนกัดที่โดนเจ็บปนี้งาตีเราทนนักเราในตาจงเตียงนักตัวจะตั้มตะกันcái này po cái ngày po hi em không muốn nặn na hiện mình lâu huộc mấy thầy cả xe lâu mà sẽ tu nó trang chú nôn chú cả lâu zira này chuan har sát na lâu khen kiếng lâu anh ấy pon mắt chọn đàn ka cái bát thi nó trang cái này đó na tin tham muốn na đó na này chú cái pa i bát thiên cái bát thiên cái rin lát na mo chú mi trang chuan là lâu khen đòn lát mấy nè bát thiên thì mol phâu tu ni suang che ni lâu tu rin cái in so mà nè tôn cho mà hiểm lâu nay cần chuyện đang tổ chức sual anh ấy sẵn miệt là va mà sẽ lâu nó nun chú mình lâu nó tắc chú real world dục chén tí răng hít sual lâu này thật mấy nè lâu nó sầm cho sual anh ấy thấy miệt lâu thốn đấy cho thằng về thấy lắm hay là cái vần nun răng to khác mình man bet lắm anh ấy tổ cho nên bắt thiên cái ring hel tổ lu tục tí na lâu này đấy chú Peter lâu thốn nó khai anh tin nghe cái mũ cái Bible à khan mà thay bung som pali trang som thì bạc quá trang som thum kan chia chuan ani chuan local ta che atia Peter chu longa ta chuaka isu lam panin tui chunga chuan ke ina kala ni ma sela thle chu huina hlawa apil dona lalpa mi chan himro tin auta ni ti kan sia ni chu Peter an isu en tlat lai khan a hlau thong lo reng tuya po khan apil thai lo reng tùy chung khana kal thei tlat iso en chung chuan lo na pom lo reng ma se Peter ka hoi kol ta thle ri ria tùy phone ri a chevel te poka va mu a ria ni chu ti chuan the thori te tùy phone ri te an ria lo na ron nei chi khan tui a khana pil ta nga la ni mo kan riat reng tur chu lo na chu om thei khop mai ma se chu ta chuan cheng reng tur kan ni lo ti ka soi duwa ring chungin ama kan pananga min chin fel sak don ti kan ria na wangin lom thu kan hril jok tur ani lom thu hril chungin ti ni tlat chu wang chon ngai thatu zong te tuna tang chuan enge lo thon na inei enge lo thon na kan nei thin mo chu lo thon na inei piangin he thui soi thinang che iril luin he thui lo ngai to la lo lam thinang che ka ngai hian lalpai engkim ti theini tin lo ngai to fo la kalalpa hi engkim ti theini tin etong kama po khan tong trai na nuna te fian riala nangma nuna khan cham fo thinang che kan pathiani engkim ti theini kan pathiani khovel tlang sang ber ai point asang ti thinang che kan pathiani sang lu tu ram hoi sing tam takte hian van tir ko pakhat pon ngam lawa chu ti ni chon anung kan zui lali so khrisa hian ram hoi te ngam lu tu ka inuna kanuna mo sual na tho hi a bo ne don lu tu ti kan riat reng angai ni chu wang chon anung kan zui hian khovel hi angam lu tu ka ama nen chon ama chon thei lu tu ti kan riat angai chu wang chuan I lo thon na ai khan lalpa lian zok chu wang chuan voina tang chuan lau to su alo thlen thinang cheng reng su ta khan nun pui reng su irin tla chuan pathian hi amol phodon lo kan pathian hi irin mi lo chuan pathian hi ti mol phowina omani ma se irin tla chuan leile wan siam tu hi ibul vel mi ti khan an choi moi theidona an fak theidona sin chu wang chuan sam ziak tu chuan ti hian sam somnga paruk chang thuma khan ka hlo changa piang in nangma ka ringang che alo tia hlo na chu om thei lutuk ma se I hlo thon le lutuk thina wang khan pathian hi ti mual phawin a om thina lom chu wang chuan I hlo thon na tangin tun huna tang ngei hian ngai thatu zong te I hlo thon na nu na tang khan lo chuak la pathian ring tlat la I hlo thon na ka eng po ni ro se pathian hina chan pui don che hun taka ipa kapa kan pathian I pathian aron che don ani ti kan rian ngai Philippi bungli chang rok chang saria chuan enga ma mangang su eng thila po tong train in mamo chu pathian hne na thlen ula
lom thu hril chungin dil ro ti chuan mihring hria sen rual lo pathian thlamona chuan in thin lung le in ril lu te chu Krista Isua chuan aven him sakang cheu atiani enga ma mangang su eng thila po tong train in mamo chu pathian hena thlen ula lom thu hril chungin dil ro ti chuan en tinga soi pathian thlamona ril ru reng reng hria sen lo chuan sulama om lo turin I lo thona tanga chhuak turin Krista Isua chuan aven sakang che alo ti ani pathian ro pui ro se chuwang chuan lo thon nei sual anilawa I lo thon le lutuk hian pathian a mol pho te ro I hriat angai chuwang chuan lo hlau thong lutuk lo la inun lo thona nuna tang khan lo chuak la ti chuan pathian thlamuan na ril ru reng reng hriat sian lo chuan Isuam tla turin aven him sakdon se ti hi sherang turin kanin chani Isuan en voin zirlai ngai thatu thlir tu zong zong te in zavain hun man nuam nilen nuam vek ule